A hmasa berin Synod Family Guidance and Counselling Centre Committee aiawhin Ramhluna Pathian Kohhran hote in zavaiin Kohhran neitu leh dintu Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni. Zaninah hian kan lo thleng a, vannei ka intih tawh nasa zawng zawng belhchhahin ka vanneih zia kan nupain ka rawn hmu chiang zel a. Kan Minister leh kan Pastor te pahnih ah ka ngaihsan em em te lawina a ni tih hi chu ka hre sa a, kan upa te ka ngainat em em te Ralkhat atanga rawngbawlna lama u ena kan en kan en tawn te lawina a lo ni a. Tin, revival lama kan senior te pahnih chu kan hmu a inkhawm hma khan midang hi an lo em ka hre lo a, chutiang chuan tlangnel chho zel a. Tin, ramthar lama kan rawngbawlpui te, tin BSI lama kan rawngbawlpui te kan hmu ta teuh mai a, zaninah hian ka vannei a, kan nupa pawhin vannei te inti hle a. Zaipawl ropui tak tawiawmna hnuaiah hetiang ang hun kan han hmang thei hi an ni hlawhthlak mang e, ka ti a. Rem min ruat saktu Pathian leh kan Kohhran hruaitute chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Octave Mizo Choir kha eh an hmel hi chu in hmu fo tawh hlawm anga thlan bik zai pawlah tel thinin state represent te pawh lo ni thin an ni nual vek mai a, zaipawl ngaina chuan in hriat deuh fur kan ring a, nikum 2022 khan Octave Mizo Choir tih hmingpu hian an han indin thar a ni a, anmahni hi Presbyterian member vek an ni a, veng hrang hrang a mite tihian an zaipawl hian Mizo culture chawi nun te, zaipawl hmasawnna tur hrim hrim lama ke pen te, tin zaipawl kaltlanga rawngbawlna zau zawk event lian zawk te, function khang ang chi zawng zawng an Tih chhoh theih te kha an inbuatsaih chhohna a ni a. Khawvel huap zaipawl intihsiakna an zinga member engemaw zat hi Mizote min tihming thain sang tak an han thleng tawh kha a ni a. Tunah pawhin an ni choir hian khawvel pum huap zaipawl intihsiakna te ah pawh India ram aiawh a tel chho zel tumin hma an la a, hmachhawp an nei tawk khawp mai a, Kohhran hoin Kan hriat chhuah chang chang talin kan lo tawngtai pui thin a tha awm e, chung chuan chanchin tlem te kan sawi belh sak zawk a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ila hmun khat a mi a bak chu kan sawi pahin kan ti ri e, kan la chhuak chho zel turah ngai tawh mai ila a tha ange. Efesi khua a mite hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn Efesi bunga chang 22 atanga chang 25 na leh bungruk chang khat atanga chang thum Pathian thu i lo ngaithla ang. Nupui te u, Lalpa hnena in intulut ang hian mahni pasalte hnenah intulut rawh u. Krista chu amah ngei taksa chhandam tu ni a, Kohhran ho lu a ni ang bawk hian pasal chu nupui lu a ni si a. Chutichuan Kohhran ho Krista hnena an intulut ang bawk hian nupuite chu engkimah an pasalte hnena intulut rawh se. Pasalte u, in nupuite hmangaih rawh u. Kristan Kohhran ho a hmangaih a, an aia mahni a inpe ang khan Bungruk chang khat atangin naupang te u, Lalpa chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u, chu chu thil dik a ni si a. I nu leh i pa chawi mawi rawh, chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Chutichuan i tan a tha anga, leiah hian i dam rei bawk ang. Tin, nangni pa te u, in fa te ti thin ur sul a, Lalpa thununna ah leh zilhna ah chuan enkawl zawk rawh u. Zaninah hian chhung kaw tha zawk, chhung kaw nuam zawk din turin Kohhran hoin ṭan i la ang u tiin. kan ngaihtuah ho dawn a ni. A thu thianghlim kan han chhiar tak kha Lalpan a tharin kan zah dan malsawm rawh se. Amen. I lo tawngtai u. Lalpa duh tak min hmangaihtu zaninah remruatna awmsa kan tih hlawhtlin thei ni hauh lo chu nangmah i hmangaihna leh khawngaihna avangin min lo tih hlawhtlin sak ta a, kan tana i thatna leh ramlun kohhran inhawnnaah I hming kan fak a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Lalpa i aw ngaihthlak kan duh a ni. Keimah atanga chhuak a nih chuan engmah i kohhran hoin an hlawkpui tur a awm lo. Nangma'n i aw rawn chhuah la, nangma'n thu rawn sawi la, kan thinlunga naute thlarau ang chu rawn khawih che thar ang che. Aw Thlarau Thianghlim, he inkhawmah hian Nazareth Isua rawn chawi mawi la, chhungkaw tha zawk. Chhungkaw nuam zawk mitinin kan lo neih theihna turin i thuin min pawl la, i thuin min khawih ang che. Zaninah hian Lalpa, Kohhran program pawimawh, ngaih pawimawh avanga nuam sam lo leh dam sam lo chung chunga rawn inkhawm an awm chuan chung mite bik chu Lalpa, i tihdamna kutin rawn khawih la, nangin rawn chhandam bawk ang che. Hallelujah! Hallelujah! He inkhawm hi i ropui nan kan rawn hlan thar leh a, kan hnenah rawn inchawimawi chhunzawm zel ang che. Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan rawn thlen e. Amen. Hei kan pastor hi midang chu hmalin ka sawi lo ang a, ka nunah hian ka ngaihtuahna tidanglam dawrh dawrh thintu a ni a. Silchar-ah Administrative Secretary a nih laiin Mission Compound vel khu a kal thin chuan inhre vek ang a, a bal ṭawp hnawk em em a, thosi khuan tihfuh loh zan chuan min zawn lo chauh khu nia. Chutiang khawp a hmun ṭhing leh lum thosi hlawm awmnaah hotu chanchang a rawn nih khan thla rei lo te hnuah Mission Compound chu a lo fai ta vuk mai a, thosi te kha a lo tlem ta sup mai a, a ropui hi ka ti a, ka nunah thu sawi thuk em em a, tin tun hma zawngah chuan Baraka Administrative Secretary a nih hma chuan kan thu hriat thin chu Kohhran hoin Silchar velah chuan ring thar a nei thei lo. Driver ho leh KS in an rawn chim thla nasa lutuk a. An ti a, eng ni dawn tak kan ti a, ring thar an nei miah loh pawn kan pawm em em a, thawktute kan khawngaih hial zawk a. Ani hi a lo awm a, 20 12 13 chho ah hman la tak tak a, Barak Field chu ring thar nuih tamna hmun ber te zingah a rawn chho ta a ni. A ropui ka ti a, Zaninah Kohhran ho hriatah hian ka sawi chhuak lo thei lo va, Hmun dangah missionary ho zingah a chang chuan retreat ah te speaker ah te min han hman ve pawhin ka lam chhuah fo a ni a, in pastor hi ka ngai palian hle a ni kei hi chuan tawp mai na. Chutiang mi chu a ni a, in lo tawngtai pui zel te pawh a tha in kan ring a, pastor a nih bik avangin ah a thin ka ti rim lo turah ka ngai a, eh chawiah te pawh min rawn sawm tho a, ka ei lo bawk a ei loh manah. Kan sawi ve hrim hrim a nih chu. Sawi lehna hun remchang dang a awm tawh ngai lo mai thei bawk a. Le! Hei hun a kal deuh duai tawh a, Dariat ah ban hman kan tum ang a, tih leh in lawm phawt dawn a ni then chu. Kan hman loh deuh pawhin in hrethiam chhunzawm veng a, a tha awm e. Le! Kristian chhungkua Campaign a ni dawn a, e, chutih rual chuan kan lo kal chhan pui ber mah mah zawka kha a awm a, Counselling Centre Awareness Campaign a ni. Chu chu han ngaithla hmasa phawt ila, e, kan Synod hian kum 1995 inkhawm Synod inkhawmpuiah khan, He chhungkua tha zawk, chhungkaw nuam zawk te kan lo din chho a, he harsatna tam tak te hneha lo awm theih nan hian Family Guidance and Counselling Centre hi siam ni rawh se tiin uanga kum khan kan rel a. Tichuan kua ruk kum kha inbuatsaih nan hman a ni a, 1997ah. bul tan a lo ni ta a, kan Synod a fimkhur hle a, kum thum atan en chhin phawt ang an ti a ni, Mission Vengah sawn. Tichuan, Pathianin mal nasa takin a sawm a, mi tam takin chu Family Guidance and Counselling Centre kal tlang chuan Tisa leh thlarauah damna an chan ta a, kum thum i en chin ang ti dek dek chauh kha kan han kal chho zel a, he mission vengah chauh awm chi ni lo tiin tunah hian Bawngkawnah te, Vaivakawnah te Aizawl khawpui chhungah mission veng bakah a awm a. Tin, District khawpui dang Champhaiah te, Serchhipah te, Kolosipah te, Lungleiah te, Mamit leh Khawzawlah te Counselling Centre hi an awm a awm ta zel a. Heng kan Counselling Centre zawng zawngah hian thawktu 22 in an bung mek a. Tichuan, chung Counselling Centre chu pan a man hla em em a. Kan mithiam te, kan Pastor te, kan Minister te, Pathian mi hman tak tak te an thu a, Counselling Centre pan man hi pawisa chawi a ngai lo va, va kal tawp kha a ni mai. Va kal kha a man kan chawi chu a ni deuh ber mai awm e, thil dang chawi tur a awm lo. Counselling awmzia sawifiah thiam tak tak in tam ka ring a, zaninah hian sawifiah ka tum lo va, khawvel finna leh thiamna hmang pawhin sawrkar ang te leh NGO te pawhin hma laiin Counselling lam buaipuina hi a kal chho mek a, amaherawhchu keini kan Synod hnuaiah chuan kan Counselling Centre kalpuina ah hian khawvel finna leh thiamna te hnual suat chuang lovin Pathian thu leh Thlarau Thianghlim thil tih theihna chu inghah nana hmangin kan Minister te leh kan Pastor te leh kan mithiam ten rawngbawlna an kalpui a ni. Chu tak mai chu Pathian pawhin mal a sawm lai tak hi a ni awm mang emaw tiin ka ngaihtuah thin a, mi tam takin dam nan chan tawh, nupa inthen fel mai tawh tur, intel fel vek tawh te hi an inrem leh a. Lehkha zir tum reng reng tawh lo te hi chhuan awm khawpin an rawn zir chho leh a. Damdawi leh zua harsatna tawk ten damna tam tak an chang a, inngaizawng, innei mai tur te an lo kal a hlim takin chhungkaw tha zawk din turin tikhan an inbuatsaih chho a. Sawlai kan Counselling Centre hmun te Pathianin mal a sawm dan hi a mak lutuk a sawisel a ni lo ringawt mai ni. Chuvang chuan heng hi sawi tam a ngai kan ti a, tunlai khawvelah Hmana natna awm lo, natna thar a lo piang a, chu chu khaikhawm ta ila, rilru natna hi a lo hluar ta em em mai a, puitling zingah pawh a lo hluar ta a, a mahni inkhawih duh mai te, mahni lo intihhlum hial pawisa tawh lo te hi Puitling thankin zingah pawhin tam tak an lo awm ta tlat mai tunlai khawvelah hian. Chumi ni avang chuan Counselling Centre kan neih te hman tangkai leh zual hi a va tul em? Chutiang anga phur rit neia mu thei lo chu ei thei lo tam tak ten zalenna kan Counselling Centre te kal tlang hian Krista khawngaihna zarah an lo chang tawh a ni. Chung chu Kohhran ho zingah hian sawi chhuah kan chak a, sawi tam pawh tul kan ti a, eng emaw mai maiah a then an lo thi leh ringawt thin te hi rilru a na em em thin a ni. Tualchhung kan rawngbawlna ah, Pastor rawngbawlna ah, Kohhran Committee rawngbawlna ah, Pavalai Pawl Kohhran Hmeichhia KTP rawngbawlna ah, Tual chhunga a dam pha tam tak an awm ang, a tam zawk daih an niang. Helai tual chhunga kan rawngbawlna a dam mai thei kha tam tak an awm ang. Amaherawhchu, tual chhung rawngbawlna in kan kuam kuah phak lo deuh kha tunlai khawvelah chuan kan awm thei tawh a ni. Chung mite chu chutah chuan kal teh tih kawng kawh hmuh a, anmahni hruaitu nih pawh kha a rau em em a, a pawimawh em em a ni tih zaninah hian sawi kan duh a ni. Kal chu duh reng a, kal ta lo a in awk hlum ta lawm le tih han hriat deuh thuak te hi kan mur sung sung zel a, a hrehawm em em mai ni. Chuvang chuan zaninah hian he kan Counselling Centre hi Pathianin Kohhran inkhawmpui kaltlanga min buatsaih sak a ni a, kan ram leh hnam tan. Kan Kohhran chauh lo pawh mamawh inhriat chuan rawn tir zel ula, a tul chuan rawn hruai ula, KTP Committee te pawhin rawn hruai ula, Pavalai te pawhin rawn hruai ula, Kohhran hmeichhe lam pawhin a pawi reng reng lo. Kan rawngbâwl hona vek tur a ni tih kha hrechiang ila, helai veng tan chuan a hnaih ngawt thuah chuan Bawngkawna kan centre saw A va hnai ber ang a, amarawh chu a a hmunpui berah law law kal ang, khawpui veng khat ang vek tho kan ni lawm, intih pawhin mission veng kha a hla lo tawp a, tin Vaivakawn lamah pawh a awm kan tih kha. Eizawn thu a harsatna tawk te, pianthar thu hrim hrim a harsatna tawk te, tin tunlaia lawmawm thar deuh chu Nilai thupui ka hawng dawn a tia lo va kal rap te, lo va zir zau te kha an awm zel tawh a ni. Thu an hrilh dawn khua khatia counselling lo va la a, Kohhran ho tan malsawmna tam zawk nih duh te kha kan mite zingah hian mi thahnem ngai tak tak an lo awm a. Hmanah counselling centre hawn tirh chuan a lek lek tawh te kalna tur emaw kan ti thin a, a ni lo. Thil tinreng a lawmna leh manganna nei, ser pui tur nei ten sawipui kan duhna hmun Min chhukpui tur, min titipui ngar ngar tur, tin a kal zawng zawng thuruk hi vawn tlat a ni. Tuman an hre lo. Chuvang chuan a him em em a, e sawlai hmun pan te saw han kawm zui leh ila, a chang chuan keimahni hnenah te pawh kan an va kal a, kan veng atanga kal te pawh an lo kal a, keimahni team a mi ngei pawh hi han sawi ta mai mai ila kan team Assistant Secretary ni thin a tun hnai lawkah kan insiam rem a Secretary nia eng emaw lai khan an nupa kar boruak a chhe em em a, kei pawn ka ti thiam lo. Mahse ka thurawn theih chu han kal teh u, Counselling Centre ah han kal teh u ka lo tawngtai pui ang che u ka ti a. Vawiinah hian nupa duhawm tak Nupa hlim tak han entawn reng reng pawhin hmel te chu siam theih hauh loh na a, an hmel chu tha ta thut chuang lo a, mahse nupa kha an hlim a ni. An induh tawk em em tawh a ni tih kha fin vak a ngai lo, an bula awm khan a hriat a ni. Chutiang ang chuan heng kan counsellor kan counselling centre hmun hi Pathianin mal a sawm a, Kohhran ho din Kohhran neituin Kohhran mamawh tur min pek a nih avangin a hmuna thu te ka ngaihtuah thin a, anni bulah pawh ka sawi a, kan hotute hnung zuiin an zin chang pawhin heti em em maia malsawmna indawng hi nangmahni thiam leh nangmahni theih hi chu ni bik lo mawle ka ti thin a, anni pawhin a dik chiah. Keimahni hian ni lo, a tak taka an thinlung rawn tuam dam thintu hi, anmahni nuna danglamna rawn thlentir thintu hi Thlarau Thianghlim hnathawh a ni tih hi kan chiang em em mawi a ni tiin thawktute pawn an sawi a. Chutiang ang chuan inneih tum inneih pawhin kal ula, fanau enkawl thua harsatna inneih pawhin kal ula, chutiang ang chuan eizawnna tlakchhiatna manganna nasa tak i lo nei nih pawhin Natna thu-ah chhungkua emaw buaina ro thila in lo nei anih pawhin Family Guidance and Counselling Centre panna chang hi hria ila an ni hlawhthlak em em a. Counselling Centre pan hi a zahthlak lo va, kan mamawh phawt chuan kan ta kan hman tangkai tura Pathianin Kohhran kaltlanga min pek a ni tih zaninah Kohhran ho hian hre thar ila. Panna chang hriat lova thil pawi lo thlen hi a pawi theih zawk avangin panna chang hriat hi a tunlaia a fin thlak a, a thlarau em em a ni tih kha Counselling Centre chungchangah kan sawi hmasa duh a ni. A tawpna atan. A tawpna hi sei deuh hlek ang mahse a tawpna tih thuai thuai hei Pu Zolian ten a tha e an tia, ngaithla ho hian phur sur zel a an tia, a tawpna atan a pahnihna te pawh tih theih nghal ang a, chhungkaw tha zawk, chhungkaw nuam zawk, Kristian chhungkua tih hrim hrim hi a a tawngkam inchuktuah mawi lutuk lam hi chu sawi lo ta ila, Kohhran hmeichhia ten 10,000 70 vel atanga an lo buaipui chho hi pa tam tak hi chuan An ta nei lo. Hmeichhe ta, hmeichhe buaipui tur tawk a ngai hi an awm tlat mai a. Khilai chhak lawk Aizawl atanga kilometre 43 ah hian a zawnin kum hnih camping turin min sawm a kan han kal a. Upa senior inah ka thleng thin a. Kan tih dan hi mak thei khawp mai a, kan buai em em tlai te tlai deuh kan buai em em tlai te hian kan upa senior khan chhungkhawm nei ang aw tia kan ti chuk chu a kan nei leh mai thin a, kan awl em em tlai te hian kan nei leh ngai chuang hnem hlei lo a. Ka nel deuh hnu chuan ka zawt ta kan upa senior chu ka pu chhungkhawm kan nei dan hi mak ka ti khawp mai, kan buai em em tlai te hian i rawt a, buai mang loh tlai te hian kan nei leh mang si lo a ka ti a. Kan upa senior chuan Kohhran hmeichhe hoin nitin chhung inkhawm an tih chhung hi chuan ka inah hian nitin chu kan ti lo vang an ti ringawt a. Upa pawh hi mawl tha tak tak hi kan lo tak. Ka thlengin pa chu ni lo se pet thlawp mai kha ka duh a, ka ram der si lo. Chutiang chuan a hming hrim hrim hi leh a buaipui tu lam thlir a, a tha lo pawh ti chuang lo. Thu lo awih lo ve hrim hrim tum kha Kohhran upa thankin zingah pawh lo awm ve tlat mai ni. Zaninah hian hnialna pawh awm thei. Kristian chhungkua hi sawi sawi ngai mi? Kristian vek kan nia, chhungkaw pakhatah kan cheng a, Kristian chhungkua chu kan ni mai lawm ni? An han ti a, a dik thlup mai a. Mahse kan han in en chian tak tak hian kan ni chiah bawk si lo a, ni chiah kha a ni lo leh chiah bawk si a. Chuvangin sawi hi a tawk thei lo a, tichuan kan synod a harh ta a, e, hmeichhe buaipui ngawt pawh hi a tawk lo. E, Kohhran malin Kristian chhungkaw committee dinin beihpui kan thlak tur a ni, ti chho ta tikhan a lo tul em em mai a. Ho ang reng deuh mai intehna te hi a then chuan kan han insawi nep khum a, intehna mai mai kan tia. Intehna kan ngaih nep em em hi in ti em? Engzat nge turin intehna hmun hi le palina? In lo tha fu mai a, palina pathumna in ni thei em? Pahnihna in ni thei em campaign zawh hian? Nu ho hi ka kawm hman lo tumah ka phone bawk lo a, hmun thenkhat kan kalna ah hi chuan hei sawi tur an hre teuh ang a, nu ho tlawm thahnem ngai hian an lo sawi keini kohhrana kan harsatna tuna kan la mut tan hi chu rawngbawltu ni bawk si ti duh lo hi ni ti thin a ni, an awm ve lo maw? An awm ve tho maw? E an awm ve tho a ni awm e chu in awm a mi? Rawngbawltu ni bawk si. Chhung inkhawm nitin nei thei reng nei duh miah lo. In awm hlauh chuan he campaign kal tlang hian Pathian hmingin ka ngen cheu a, zanin atangin lo tan ang cheu. A pakhatna pahnihna lam kha chu engpawh ni sela, vawiin khawvelah hian chhungkuaah Pa zawng zawng a bik takin in hmahruaina tur a ni e, hei hi neitu chan chang in nihna tur, in bul tum tur, in mawhphurhna a ni tih zaninah hian hawn ro. Kulikawnah tlangnuam kawng ka bial lai sawn an pa ber kha Health Department-ah driver a ni a, an chhungkua kha an nuam em em mai a. Chhungkua an infiam a, an an hlim em em mai a, bial fan pawh khan rin aia awm rei kha a awl a. Chutiang tak chuan an chhungkua kha mi nuai luah chauh mah ni sela, an zing awm a nuam tlat mai ni. Ṭawngkhat chu chhung inkhawm hi kan sawi thleng a, nangni hi chu innei ngei ngei turin ka ngai a nia ka ti, nui ta tet tet mai a. An fanu te khan a pa hmuh loh khan tian a ti a ti a. A pa kha dik ta lo tawp mai, fel ber a ka ngaih kha. Het, ka pu, nga ti nge hei a va dik lo ve ka ti a, nui ta tut tut a ni pawh keimah ber hi chhung inkhawm te hi kan ti ngam lo thin alawm le a ti a, i ti ngam tur a ni hei, engmah harsat no lo in inkawm ngei em em a, chhungkaw in infiam dar dar a, in inchhung hi kulikawnah a nuam ber pawl niin ka hria nga ti nge? Ka haw a, ka haw hnuah lo tan lo ka ti, Pathian hmingin ka ngen an ti mai ang ni pawh ti lo lak lo mai mai te kha awm ve thei nia. Pa ho zingah in mawhphurhna lian ber a ni, Bible en ula, Genesis bung ruk, Genesis bung riat, Hebrai bung 11 en chuan Nova chuan a chhungte chhandamna lawngah a hruai lut, Pa chuan a chhungte chhandamna lawngah a hruai lut, Chhandamna lawng a kan tu kan fate kan hruai luhna kawng hnai ber chu nitin Pathian tak kan biakpuina hi a ni. An thisenah lut rawh se. Ramlut Kohhran in ngaihsan awm hle mai, pathumna, palina. Pathumna leh pahnihna in nih loh chhan chu in tel ve hrim hrim ang zainah hian a nihna kha chu ei pawh ni rawh se. Vawiinah hian Bible in engtin nge sawi? Lalpa hming ram apiang chu chhandamin an awm ang tih ka ngaihtuah phei hi chuan Chung inkhawm hlut zia hi kan rilru hian a lian em em a, hei kan Zaipawl member ah in Venghnuai Kohhran a mi a awm a, Venghnuai Kohhran a upa lian zel a, bial khat vek kan ni thin a, tun hmain bial inkhawmpui ah testimony a sawi a, kan nupa in office in kan chhuak bo a, kan naute an lo intibuai an lo insual a, kan fate hmeichhe naupang te te an tih lai khan kan fate an mang ang lutuk a, khumah an zuang kai a, rizai an inlukhup a, an tawngtai a ti alawm. Vawiinah nitina chu inkhawm kan neihpui tlat tlat hian kan tu leh kan fate tluk luhna dik a tlu lut turin kan zirtir a ni. Ramlun South Kohhran Vanram kai lo in awm chuan chhung inkhawm nei ngai lo in ni deuh vek ang. Chu chu ka ngaihdan a ni. Chuvang chuan unaute u, a bik takin pate u, kan mawhphurhna, Pathian biaknaah, Pathian chibai buknaah, Pa in hmai huai anga, Pa in bul i tum anga, Pa in i rawt anga, Pa in neitu chan i chan tur a ni. Chutiang anga i tih loh chuan in chhungkua chu thlarau lamah chhungkaw lu bul pa nei lo in ni dawn. A, thil dang chu kai thui lutuk tawh lo mai la, min la ruai nawn leh mai ang chu maw, hei ka vawikhat lo kalna chauh a ni sia. Nu ho hi tlem han sawi ve ila. Kan hmasawnna tur lian tak chu tun khawvelah hian, hei tunah hian Kulikawnah Kulikawn Pastor Bial Pavalai Pawl intawhkhawm kan hmang mek a, Rev. Lalzuithanga kan Speaker a nia, Krista hnena midangte huai tih thupuiah an nei a, sawi nasa khawp mai a, Aizawl khawpui chhung an fan leh an chet velna Sualin hnu hma lo neih tam zia rapthlak zia te vawi chawhnu pawhin a sawi a. Sual punna pakhat hi nu te zuk ni tlat a, inawi lo mai thei. Reverend Lal Engkima Chinga veng kan Pastor pension ta sawn a sawi fo chu Chhungkaw buai niaih niaihna, ruihtheih thil ti tamna te hi nu in pa a hmangaih a hmakhalhna chhungkua an ni fo a ti. Hmeichhe ngaihnepna lam ni miah loin hmeichhe siam chhan pui tak Bible in min hrilh chu mipa tanpui a ni. Inhmuhsitna lam a ni miah lo chu chu Bible sawi dan a ni. Chuvang chuan chhungkuaah pa tawiawm, pa tanpui hi kan hnapui tur a ni. Tichuan sual hi a tlem sawt ang han ti ila a na lutuk deuh mai thei a. Sual beihna kawngah a sawt zawt ang tih hi kan pawm dan ni sela a va tha dawn em? Chhungkuaah hmun lailum luahin Lalpan a siam cheu a, a fing deuh leh a aa deuh pawhin ni vek a ni. Chhungkuaah hmun lailum in luah a, nu in pawimawh em em a, pa aiin in fate nun pawh in fate nen pawh in inhnaih zar zar vek a, chu chu Pathianin a dah dan cheu a ni. Tak tak chuan, in fapa, in fanu in ngaihzawng an neih pawh a hre hmasa chu nu in ni zel a. Rim dang an rawn put pawh a hre hmasa tu chu nu in ni tlangpui zel a. Tah chuan Mizorama nu a thenkhat chuan an zep pui a. Sual kan zuah lian ta ni, Mama i pan a hria nge? A pa khan hmel ma en zui tan deuh bawk a, a pawi em em. Hmun hrang hrang kan han kal ve pawh hian hei Mama hi damdawi hi thla thum vel emaw ni lo ti ve tawh a ni awm e, tun tumah hian a rawn kem ve dawn a, i lo hre dawn nia aw tiin rawn ti a, pa fel deuh nu fel deuh hian kemah kan han pawm chuan kum thum te an lo rui tawh. Kha ka inhriat hnuin hian zep then leh ta nghal a nia. Kan zuah bel hman em thin a ni. Thil dik lo, thil fel lo i hriat chuan i pasal lakah emaw midang lakah zep suh. Mama pa, mami pa, hei mami hi a awm dan a dik lo i tawngtai duh na. Pastor hnenah i kalpui ang, bialtu upa hnenah i sawi ang kan ti mai tur a ni. Kan zep avangin tumah an dam dawn lo. Ṭan kan lak a, puitu kan zawn a, Pathian kan lo kha damna tur zawk a ni. Vawiinah hian chu chu sual vang pawh a ni kher lo a, eng nge ni kan hmangaih thiam loh vang te pawh a nia, kan hmangaih dan tur dik taka chu a ni ang kha kan pasal te, Kan pu te kan chenpui te hrilh ang, tawngtai pui ang, kan rawngbawltu te pawh i hrilh ang, chutichuan kan dam ang. Chutiang ni lo a zep ni leh chhungkaw thenkhat phei chuan fasual te hrilh ngam miah lo pa te pawh an awm. Ka papa chutiangin a awm lo ang, ka fanu chutiangin a ti tlat mai. Khawtlang ning deuh te pawh hi awm thei a ni. Pa in a mawhphurhna lian ber kha tiin a chang hria se, chhungkua hi a nuam sawt ang. Nu in a pawimawhna hria in chhungkua a hmun lai a nihna lai kha pasal tanpui pah a fanau enkawl kawnga tang ho tur kan nih kan chian thar leh sauh sauhna ah chuan chhungkaw nuam zawk, chhungkaw damna tha zawk a lo thleng ngei ngei ang tih hi ka beisei a ni. Chuvang chuan nu nu tha ni turin fahrin teuh kha ni ringawt lo. Fahrin teuh ringawt chu chhul chak tihna chauh a ni. Engmah a ni lo. Chuvang chuan kan buaipui tur laia kha pa pawh inchiang ila, nu pawh inchiang ila ka duh em em a, zaninah hian kan hriat sa pawh ni sela kan tan kan dar lang tel a. Tin, chhungkua kan inenkawlnaah hian thufingte bung 15 chang khat hi zaninah hian han la chhuak leh zeuh ila, chhanna nemin thinur a tikiang thin a, tawng huat thla erawh chuan thinur a chawp tho thin. Kan fanaute enkawlnaah, nupa kan nun hmannaah pawh helai thu hi zaninah hian chhinchhiah thar ila, chhanna nemin thinur a tikiang thin a, tawng huat thla erawh chuan thinur a chawp tho thin. Fate kan enkawlnaah. Nupa kan inbiak tawnnaah, chhungkua kan chen honaah, nu leh pa kan biak danah zawng zawng tawngkam hawihhawm, tawngkam nem, tawngkam tha, vin, tuar tuar, awki sang fua fua hi tuman kan thatpui tak tak lo. Chu chu nu leh pa te bik pawhin zaninah hian hre chiang ila, Efesi bungruk chang li-ah pawh khan khati lam hawi kha chiang takin kan hmu a nih kha. Le, e pakhat leh chiah ngaihtuah leh ila, zainah thalai tam tak kan inkhawm a, naupang te pawh kan inkhawm a. Ka sawi len duh em em chu, nu leh pa thuzawm hi a ni. Naupang te u, Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u. Pathian thu hi han sawi kual han sawi kual thin mai ila, a tawp bawr bawkna chu thu awina, thu awina, thu awina hi ni zel. Thu awi, thu zawm hi a rau em em a ni. Thalai leh naupang zawng zawng te zaninah hian Pathian hmingin thu ka pe che u a. I nu leh i pa thusawm kha Pathian thuawihna a ni. Nu leh pa nei lo in awm mai thei zaninah hian nu leh pa nei lo in lo awm hlauh chuan nangmahni enkawltu in pi leh pu te emaw in u te emaw kha in nu leh in pa te chu ni mai. Kha kha pawm thlap tur. Min enkawltu te kha. Nu leh pa thu zawm lo, nu leh pa hnial ngam, nu leh pa hma a tum ngam kan ngah ta lutuk. Engang pawn KTP ah tel ila, engang pawn zaipawl ah tel ila, nu leh pa tum khum ngam, nu leh pa thu zawm lo ngam kan nih chuan kei ka thlir dan chuan zu rui nen kan inang reng. Engvangin? I nu leh i pa thu zawm rawh titu kha Pathian a nia. I nu leh pa thu i zawm loh khan Pathian thu awih lo i nia lawm. I nu leh i pa te kha an hmeltha lo a ni maithei, an hausa lo a ni maithei, lehkha an thiam sang lo a ni maithei, an thu i zawm lo a thiam chuang lo. I nu leh i pa thu zawm rawh. Mut a hun chuan mu rawh an tih chuan ka mut a la chhuak lo ti lo la mu rawh a ni mai. Tho rawh an tih chuan thaw mai tur tin nu leh pa te pawh hi ṭan deuh chu ngai helai bawr ah hian. Saw Kulikawnah Pu Mawia leh Pi Kimi te an awm a, an fanu Doctor Rozam Liani saw Delhi ah MBBS a zir ṭhin a, a rawn haw tuk aṭang hian zing ṭawngṭai ah kan hmu leh nulh ṭhin a. Ṭumkhat chu a nu hnenah Pu Kim, Zangliani pui ro hi a lo haw te hian a lo thlen ring te hian chau ve deuh lo mawn le, a tuk aṭangin zing ṭawngṭai hi a rawn kal a ka ti a. Pi Kimi chuan, Zing dar nga leh a chanve hi thawh hun ka ti a, an thawh loh chuan an tla tawp a ni mai a ti a lo. Nu leh pa pawhin an hnek ve deuh tlat helai bawrah hi chuan. Mu rawh an tih chuan mut tur, tho rawh an tih chuan thawh tur, chumi chu thawk rawh an tih chuan thawh tur, chumi chuan zir rawh a tih te chuan zir tur. Nu leh pa thu awih mai hi a rau em em ringawt mai ni, a rau lutuk. Inchei nalh awt awt aiin vanin a ngai pawimawh zawk. Tin, a, i nu leh i pa thu zawm rawh. A rawn ti leh a. Bakah khan i nu leh i pa chawi mawi rawh a rawn ti leh a. Phun chungah mahni ah kan kal a. Phun chungah chuan i nu leh i pa thu zawm rawh kha su ti vek ila a that vak lo na chen kha a awm a. Zui sang awm a mahni khan zui zel mai kha a ngai dawn a. Pathian thu hi lo tha khawp mai a. Lalpa ah chuan a ni nu leh pa thu zawm hi Lalpan a dah. Naupang te u Lalpa ah chuan a van tha em? A ven tlat mai. Amaherawh chu a hnuaiah hian full stop a dah a, chu chu thil dik a ni si a, full stop a dawtah chuan ti hian a rawn tan a, I nu leh i pa chawi mawi rawh. Lalpa ah chuan pawh ti tawh lo tah hi chuan. Chawimawi tur kha a ni ringawt mai ni. A Greek tawngah chuan tih pawh ngai lo tah hian i nu leh i pa i chawimawi loh chuan Pathian thu i awih lo a ni mai. A letling zawngin kan sawi lawk ang e. An inrut a ni awm e. A chawimawi em? A chawimawi lo ta lo. A ler lutuk, kan ram kutah chuan saw saw ler ber a, nu leh pa chawimawi em, chawimawi lo. A that chhe lutuk, a that chhe lutuk. A nu leh pa chawimawi em, chawimawi lo. Kut kim a nei ni awm e, a nu leh pa chawimawi em, chawimawi lo. Sikul a kal ve a, fail, a nu leh pa chawimawi em, chawimawi lo. Chu, a chawimawi loh dan ka sawi ila, Zelah tang mek a, a nu leh pa chawimawi em? Chawimawi lo. Nikumah Central Zelah crusade kan zu nei a, a sawi tur a tam khawp mai, ka sawi tawh lo ang. Tihian ti tawp ang. Chanchin mawi leh chanchin tha i neih hian i nu leh i pa i chawimawi thin. Au vak vak lam pawh a ni lo. Awai Bible in i nu leh i pa chawimawi rawh tih hei ka rawn au kual e, ka nu hming chu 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 nia, ka pa hming chu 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 nia ka rawn chawimawi e aw Bible thu chutiang lam a ni lo. Nungchang tha, chanchin mawi i neih khan i nu leh i pa i chawimawi mai a ni. Chu chu Pathian thu a ni, a dang awm lo. Chuvangin zaninah hian chhungkaw tha zawk nei turin Pa in kan mawhphurhna leh eizawngtu, nupui fanau humhimtu tih vel kha kan sawi hman lo. Thlarau lama in mawhphurhna lian ber chhungkua Pathian biak ho kha thupui berah lo nei ula. Hmun lailum bera Lalpan a dah chhan che tihlawhtling turin tlawm a tul pawn nu tlawm ngam sela, inher rem ngam sela. Chutiang chuan kan thalai rual leh naupangte nu leh pa thu zawm mai hi pakhat chiah kan sawi leh lawk ang e. Hei LPS neitute zinga mi an fapa Pu Upa Chhuanga Zarkawt Upa Upa nih hma khan thalai huaitu kan nih ho laiin tumkhat chu Presbyterian Youth Fellowship kum Lingka ah kan kal ho a. Bus ah kan chuang a, a kei deuh kha inkawm fal deuh panga panga vel kha inkawm fal deuh kan awm a. Pu Chhuanga chuan Gauhati ah Maruti 800 lar chho vel lai kha nia Ka pan car rawn lei haw nghal rawh tih te min zu leipui dawn a mawn le tih a kal ho vek ila ni mai lawm ka ti a, panga kan nia inkawm bing deuh ho a kan panga hian kal thlai la ni mai lawm wedding hi bus in kan thawn chhung a tikhan i motor ah chuan kan chuang haw nghal ni mai lawm ka ti zuah zuah kei kha Pu Chhuanga chuan ka rin loh deuhin ka pan Maruti car ah chuan pali chuan tur a ti a ti. Hrangvana College lecturer senior a ni daih tawh chu. A pan min hmu dawn lo reng. Thuawi mai hi malsawmna, thuawi mai hi a tlo lutuk. Kan chanvo kan mawhphurh a tikhan kan ni awm tak chhungkua kan awmna Lalpan min dahna laia kha han ti hlawhtling lehzual ila, chhungkaw nuam zawk, chhungkaw tha zawk, chhungkaw hmasawn, chhungkaw hlim zawk kan ni ang a, e Psalm 133 chang khatah Ngai teh, unaute inngeih dial dial a awm khawm hi a va tha in a va nuam em? Tikhan dial dial nun a lo lut ang a, Lal Isua in pu a puan nghet ang a, kan chhungkua theuhah Lal Isua nasa zawkin chawimawiin a lo awm dawn a ni. Lalpan kan zah dan malsawm rawh se.